Awle a thai dala in hmuh ang hianin ka dear ex tana ka hla phuah ka rawn sa dawn a, hei hi inthen tute tan a ni a, a bikin hmeichhe ho tan a nia mawi in tih ngei pawh ka beisei dear ex i tan aw. Dear ex pawh i nei lo kha. Aw ah tikhan ex ka nei leh lo a ni dear ex ka lo nei reng reng lo tih ka nu in min rawn hrilh a tikhan sak tur ka lo nei leh lo a ni rilru zawng zawng a seng a ah ka lo phuah ve pawh chu engmah lo mai lo a ni a umm mipui te in ngeihdamna ka dil a pawi khawp mai eh. In hun te senga ka video min lo en sak hrim hrim avang pawhin ka lawm e ex ka lo nei lo nih chu.